Ole video min lo clear sak wangin galoma chibai ka buk chawa tunchu ma chuanin donut lem siam dan kan enanga tiang te hian te reute ten ni a hei hi samtona te man theya ani lo pon bakila te herbena te po man theya kha chumani duna nani ta se tunchu ma chuan samton lema karon ti bedanga tuna kan lo chanang hemilesen mang hian ka ti duna ti hian lose deuh hlekin chuan heta hen ka vit lu dang ti hian chuan ti hian ka put chhuaka ti hian Mizo ki ka puta arong ki chu mani du du khani maya mani moi ti zong zong ka man theya chuan ta hianin chain phakasia mang pahnih pathum pali panga hian ka tinga chuan heta masabera khan ti hian ka luta chuan ta hian ka chuak lia ti hian chuan hei ti hian a lo kual ta ni chuan a dot lia hian pahnih theuhin ka thui te chule pahnih theuhin ka phiar pheiang pahnih ania chuan ti hian pahnih theuh khang ka lo kual zo ta ai lian le in mani du to ka lian kha ti hian ka kualang chuan ti hian ka du to ka lian a lo ni to a chuan heta hian ka ti top te yang ti hian kan dei theya chuan brown hian ka phiar chhun zo mang hian ka top na laya kan ka lut le a hian ka pun bil don lawa I ama mi angaya chia chia vek khanin ka phiar phenga avoi khat na hi chu hian ka kual chhok popang chuan ti hian ama saber khati khanin a brown a line ma saber chu ka lo kual zo ta a chuan a dot le a hianin ka ti tlem tel tel don ani ti hian akwa pakhata khanin pahnih thang ka tia ti khan pakhatin tlem ti na ni chuan dot le a ngai angania chuan dot le a pahnih in ti hian ti char khan ka kal te tel telanga chuan ka du to ka te a khan a lo chhuak don ani ama lampanga ka tran na ang tiat vela te a khan a run chhuak don ani chuan ti hian a top ber na ka lo thleng ta a mani du tok chin khani me a chuan ta hian ka ti top ani ka kat theya a chunga hianin lapua ka thunang hei ti tok phian a umama chu chunga hian lapua ka thunang angai tlem na tu ka lapua hi ama atet lu tu ka wang hianin tamangai lawa mai ka chan na lai he akwa lai te kan ta hinin hen tang ka chui zo mang chuan ten shawa hian lai ka thuna la sen zok ka thuna chuan a hnung lama hianin lai hian ka chui bet don ani ka chui beta mi la nen hian mi la chuanga hi a chunga ka thun de yang
chuan ti hian a lo kua a kua tak hianin ka thui bet dawn ani hmalam nen khan mo tian a hnung lam le hmalam thui be tok kha ni nei chuan ti hian ka lo zo fel ta a hemi hi di hian a rangang tho hianin tiang ka lo chei dawna chuan hei lavar ani a lavar a hmawr hi ka sui bawk leh tho a ka duhna lai lai a khan ka lut thei a chuan hi ka pot lut a ti hian chuan helai hi mani duh dana thui tok kha ni tawh mai tian a var khan ka lo thui zo ta a chuanin hemi a pawl hianin ka ti ve le thungang ti hian varak thuina kar vel anga hian ani mai rawng chi hnih chauh lo deuh pawh hianin mani duh rawng rawng khan a tih thei a chuan ti hian ka lo zo ta ni dawn ni chu chuan hei hi Samtawn nen hian ka ti bet dawna chumi a tih ve na tur chu a brown hian a brown in ka phiar ang a hmami ang tho khan ti hian panga ka siam dawn ani pali panga khan ka pot phui a chuan hetah hian ti hian chuan ti hian ka ti pum ta ni a hmasa ber kha chuan a dawt le ah hianin pahnih theuh in ka phiar ang chuan ti hian ka tanna laiah khan chuan ti hian ka duh tawk ta chuan tlem ka zawh a hei hi a thui be na tur kha ni a hei duh chuan a hle thei a hlekher lo pawna chhungah khanin a zip ral thei tho bawk a hiawah ka thil a chuan Samtawn nen ti hian ti hian ka thui betang hemi hi ti ngai lo le ti thiam lo kan lo awm ani pawh in kan du ni chuanin a order thei a IG a te pawh khanin a in biak lawp lawp thei a kum tluang tih page ah khanin in duh chuanin in lo check anga bakilh te pawh design hrang hrang kha awm a hemi ka siam nge ngei pawh hi a lei daih thei a heng pawh hi zawrh tur tho a siam ka ni a ti hian thui phei hianin a ti hnet bik a a ti mawi em em bawk ani tilai hi kan ti hnet a nge tilai bik te hi
xuân thì hăng galo dầu ta này khả năng nhìn mấy à order đủ rong cái này nị point mà nị đủ rong po thế à so anh lâu driving ý đơn nha video mình lâu clear sắc vangin kan lo mà cái đủ rong anh ấy chọn mình lâu like sắc la iram chan page chọn mình lâu subscribe sắc ving ý đơn nha kan lo vậy